Mizoram Today channel thlirtu te in zavaiin che bei ule. Khawngaihin he channel hi lo subscribe a, min lo thlir sak thin turin ka sawm a che. Min hrut lo chiah ka hnung ami scooty kha a hrut ta kha nia maw? Aw. Ama rawn lir a ang ber awmzia chu kawng kual atang khan maw? Aw. Kawng hlang tih khan. Umm. Awmzia chu tikhan zam an kam anga a phet a ni aw ka ti a driver pawh ka hmu chuang lo kha khan. Aw. Mi hrut lo chiah chiah in chi khat pawh tling mang lovang. Ka hnung ami rawn tlang scooty kha a hrut ta hei keimah tak chu Kal tanpui a zan lawn ka nia. Umm. I kan an ding chiah pawh kha la lum thei a lum kha la ri thla rum rum a maw? Aw. A driver kha a awm lo man ve ka ti hial zawk a awmzia takah chuan a muhil a muhil a nih loh chuan amahin a rawn lir anga a hre lo a nih ka ring. A nih chu a zia lo. Awmzia ber chu aw a rawn tlan mar thla tawp kawng kual atang khan kawng vang tan khan maw? Aw. Phone a video lo lak ngaihna a awm si lo scooty ka khalh chhung ang. In ding hman dawn si lo a ti lo. Aw a thak chiah khan ka ding nghal a chuan ka ngaih a thin phah ka bula mi ka hnung a rawn tlan chiah kha a hrut nghal a ni ti khan. Aw a chak em a motor rawn tlan chu. Chak vak lo. Keini hei dur tlang chho a tlan chho kan ni vang kan speed kha kan speed deuh vek a maw tute pawh hi chho ah khi chuan. Ani motor kha chu ka hnung a scooty pawh ka zawt tho a enga tinge ka ti a a cut kual mai turah khan ka ngai a ti. Cut lo khan tikhanin kha khami footpath ah khan a tlan liam thla nghal tawp mai ni. Aw an chu ka hmu ve lo. Aw driver chu mu lo muhil deuh nge mawn le tiraw chutiang hriat a chak awm hle lo. A muhil a nih loh chuan eng emaw part dik lo hret a awm ang a, a siam zauh ang khami ah khan a lir mai nih ka ring ang aw. A ni maithei ni nia, a muhil em dawn mawn le tiraw. Muthil chu ka ring lo khati ang hunah kha chuan. Ka rin dan mai mai chuan engemaw fel lo zet awmin an check zeuh ah khan a lir mai nih ka ring a, a ding thei tawh lo nia. Mahse chu pawh chu rawn au awm ka ti maw, rawn au ta miah bawk si lo va. Umm, chuan eng nge tunah hian an chanchin hi hre hrim hrim em? E, ka hre lo i zan lawnah ka haw thla nghal vang vang. A tir kha chu kan han ding a, police te kha thil awmzia ka hrilh ringawt a. An pek chual dan a kha. A tlan liam tur a tak pawha a hnunga ka phur kha chuan a lehhawi avang khan a lo hmu reng a maw? Hetah kan khua mithi kan nei si kan te hmanhmawh deuh haw kan nia. Ka thenkhat chuan tlai la keini pawh kha min hrut ang, min chil ang keini chu. Hmalam khan min rawn su thlu nghal ang. Chu chu a awm dan zawk. A ri ber mai i thu chiang deuh ber chu ti mai ang. A bul khat sawi vak ngaihna ka hre lo. Um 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 e a lo awm e thu i rawn sawi hriah a. Aw chu chu a awmzia ber ang i a driver kha a awm lo mi aw ka ti brake fail ni se rawn au ka ring bawk a maw. Aw. A steering kha cut lo hrim hrim a in cut lo rawn cross tawp kawng kha. Chu a rawn cross tawp mai ni. Motor ah fel loh in amah driver han mawhpuh ringawt kha a dik ber si lo a tiraw a motor lamah te na te pawh a awm a ni maithei ni. Eng emaw part fel lo deuh awm anga a siam zawk kha a lir mai nih ka ring a maw? Tin khami footpath han tlan liam kha chuan a rawn chak thlang reng tawh deuh hlek a maw chak chu. A tlan lawn zawk mai tikhan. An a bing bing a nghal mai a maw? Chu chu kan hriat dan leh a enge a hre chiang awm chhun ber kan ni hial ang. A lawm awm chu awm dan accident dan te rawn sawi mai rawn hrilh a an lo. Aw awle awle.